internet signal chet wangin longtlai DCSO nuaya fair price shop 10 electronic point of scale EPOS machine manga mipuya bu fai pek chua harsatna antok na sa sarkar lai pui chuanin bu fai pek chua dana tunma local thin dana kha hunrei takatang to khanin herdang lamin EPOS machine mang a bu fai la ka hi a local pui to a aom je chu EPOS machine a kutzung pui kan vanem khanin kan bu fai don tura kha sarkara kan vadil ti na ni a kutzung pui kan nem lo chuanin kan bu fai don tura kha kan mu thei lowa chu wan chuan sarkarin a dan pa ngai ang chuanin min pe thei thin lo ani chu wan chuan internet signal thatak khianga ya EPOS machine mang tur chuanin Longtlai district a EPOS machine man lei thei lo na mun tam tak om wangin retailer te pon harsatna antok na savia wani Longtlai district hi sangau RD block hom chung eastern zone le Longtlai le chevel central zone le nyang pui thanglam western zone angin a then theya abikin nyang pui thanglam western zone lama hian internet signal thatlo wangin retailer ten EPOS machine manga bu fai sem chua harsatna antok na sa a hei hi om zia chu kha EPOS machine a khanin mi pui lamin ko jung pui vanem don sela internet signal a thatlo chuan om zia anei thin lo ani hei hi sarkar thu nei tu lama DCSO Longtlai chuan thlenin tundin hmuna western zone a retailer somsari le pali le eastern zone a retailer pakhat chu offline mota bu fai sem chua sarkarin a phal sak mek ani DCSO Longtlai pularin sanga chuan central zone Longtlai le a chevel baka eastern zone sangau RD block hom chunga te chuan online mota bu fai pek chua retailer ten harsatna antok nep deuti min thrila tunla hian EPOS machine in internet signal donnana sim card a man te chu retailer ten signal man thatna zo kan hria ani chuan thlak phalsak an nia mani thua lo thlak ngotero arem lo thu le thu nei tu te hriat puina hnuaya retailer ten anti ve tur anti fel hnuwa thlak thei ani thu supply department ho tu te chuan min hril hey bual pui energy retailer one ka hning chu kap ni na ania hey bu fai hi post machine manga sem tur ti ania metlo chuan pek lo tur tia thu non ania ti chuan signal te thatlo awangin achang chuan mi pui harsatna han harsa boxia ei tur chuan tur nei lovin signal om tlat lo chuan met lo pe kan ngai kan pe khitam takoma chu tiang ani si chuan sarkar lamin al athalea inron kat boxia chu tiang ani wang chuan keini chu kan choi sa ani hi engtia ma sarkar po hian min lak sak don nge ni signal that lat lo chuan pek me ngei na om boxi lowa mi pui ei loin om thei boxi lo hi eng po ni sel sarkar lam po hian ma hi min lak sak ila tha lein kan tria